Hello. Chibai vek ule. Ka hming chu Nikita Hauzel a nia. Mizo Skincare Enthusiast tih page IG a mi enkawltu ka ni. Chuan ka sawi hmasak duh chu keimah hi doctor ka ni lova, ah professional pawh ka ni lova, chuvangin keimah experience leh online a ka inzirna online course ka lak te atanga ka experience leh ka information hriat te ka rawn share mai a nia. Vawiin hian sunscreen Man to a bik takin sangkhat chuang man ka lei tawh loh chhan ka rawn sawi dawn a. Ih tuna ka rawn sawi tur hi sunscreen man to zuar te rawn kheng thlak ka tum na ni miah lo a. Ih an zuar to e zuar tawh su lei sak tawh su ka tih na ni chuang lo a. Ih mahse ih nangma tana thawk nangma sunscreen hman nuam tih tak i vun mil tak leh i hman nuam tih tak i hmu fuh a i duh tak i hmu fuh a nih chuan i lei lei i neihna tlin phawt chuan lei la pawi chuang lo. Mahse, ih keimah tak chuan ih sunscreen ngawr ngawr a sum sen tur ka neih ka neih teuh loh avangin sunscreen man to ka lei tawh loh chhan ka rawn sawi dawn ta ni chu vawiin hian. Chuan chu ka sawi ang chuan ih mahni hman duh ang kan sumin a nei a, a tlin phawt chuan sunscreen man to lei tawh su chuti kha ti tiin ka rawn ka rawn ka rawn sawi chuang lo a, ka rawn hau chuang lo cheu a, ka rawn Engtin ka rawn sawi ang, ka rawn restrict chuang lo cheu tihna a nih chu. Ih hei hi personal keima personal opinion keima ngaihdan mimal ngaihdan a nia. Mimal ngaihdan te chu neih a thiang vek a, tih ka ngaihdan ka rawn share mai che u ni e. Chuan ka rawn tan nghal ang. Chuan ah hetah hetah ka phone ah hian ih ziakin ka dah chhan chu ka rilru ah hian ka by heart sek lo va, ka lei tawh loh chhan bulpui ber chu Ih sum chu ni tho na chuin mahse hemi ka rawn sawi tur ngaihtuah hi chuan a hlawk ber lo tih ka rawn sawi duh a ni. Chuan a hmasa in sunscreen hi dar riatah lo in lo inhnawih ta ila ih zing dar zing ni chhuah ah hi chuan zing ni chhuak a chang chuan ni chhuah atanga inhnawih te pawh a awm thin a mahse kei chu ka thaw hma lutuk loh vang hian Ih dar riat atang lo inhnawih ang khan lo ngai ta ila, sunscreen hi darkar hnih danah apply reapply hnawih nawn hnawih nawn ngei ngei tur an ti thin ta mithiam te chuan an thurawn dan a zir chuan. Chuan dar riata kan inhnawih chuan dar sawmah te, dar sawm pahnihah leh dar hnihah leh dar liah nisa chhung chu kan inhnawih nawn dawn ta nih chu. Chuan nikhatah a vaiin zinga dar riata kan inhnawih atangin chu dar riat Dar sawm, dar sawm pahnih, dar hnih, dar li, vawi nga kan inhnawih nawn dawn tihna a nih chu. Vawi khat kan inhnawih nawn kha chu chhiar tel lo ila, vawi li kan inhnawih dawn dawn tihna a nih chu. Chuan ni khata sunscreen kan inhnawih tur entir nan kan hmaia sunscreen kan hnawih zat tunah chuan tunah chuan hmai chauh hi sawi ta ila kan hmai chauh sunscreen kan inhnawih zat tur hi tablespoon ih hmun li a thena hmun khat tal hi ni tur a ni a tablespoon spoon chu hetah a thlalak ka lo ti lang ang a screen ah hian chuan hemi table spoon hemi table spoon hmun li a thena hmun khat hi hmaiah kan hnawih ngei ngei tur a ni ta chuan table spoon hmun li a thena hmun khat chu a gram zawnga lak chuan gram khat leh point sawmli pahnih a ni ta a nih chu chuan sunscreen tube khat hi engzat man pawh lo ni se tunah rih chuan a man zat sawi lo ta ila tube khat hi ih gram sawmnga vel hi a ni tlangpui thin ta. Sunscreen tube khat hi engzat man pawh ni se gram sawmnga angin lo la ta phawt ta ila ah background noise a awm deuh chuan mi lo hrethiam lawk mai a chhan chu Sunday ni ania ka shoot ni hi chhungkaw awm kim ni ania kan in hi chutianga thawm sound proof vak a ni lo a. Min lo hrethiam dawn nia. Sunscreen tube khat hi gram sawmnga angin lo la ta ila, gram za te, gram sawmriat te a awm a awm chi hrang hrang a awm ta a sunscreen a zir khan. Mahse tuna mi chu gram sawmnga bik ngawr ngawr lo sawi ta ila. Chuan gram sawmnga tube khat sunscreen tube khat gram sawmnga engzat man pawh ni ta se a a man a man to bik a nih chu ka sawi ih a man to ka lei tawh loh na chhan ang a nih chu a man to deuh deuh ah pawh gram sawmnga a awm a awm tho ta a nih chu. A tam zawk hi gram sawmnga a nih thin avangin ka rawn sawi hei example ah ka rawn hmang a nih chu. Chuan ni khata kan inhnawih dan tur dik a kan inhnawih zat tur kha gram ah vawi khat hnawih ah gram gram khat leh point sawmli pahnih a ni ta chu chu vawi nga in kan pun tir chuan gram sarih leh point khat a rawn chhuak ta a nih chu. Hei a screen ah hian ka chawhna ka ziah ang khan chuan ni khatah gram sarih leh point khat lai kan hmang hman tihna a nih chu sunscreen chu. Sunscreen tube khat hi. Gram 50 a ni tih kan sawi tawh kha, gram 50 a ni kher lo angin kan la ka tih kha. Chuan a inhnawih dan dika kan inhnawih dawn chuan kan hman theih hun chhung zat kan han chhut chhin anga gram 50 kha gram 7 leh point khatin i sem dawn nih chu i divide dawn nih chu chutah chutah chuan gram chutah chuan i sem chuan ih 7.1 pasarih leh pasarih point khat a rawn chhuak dawn ta nih chu chuan chumi chu sunscreen tube khat gram 50 kan hman theih zat chu nih chu chuan ih chumi a nih chuan ni sarih leh point 04 a nih chu ni sarih angin chhiar ta ila sunscreen tube khat gram 50 nei nei hi ni sarih chhung chauh kan hmang hman dawn tihna a nih chu inhnawih dan dik tak a inhnawih tur chuan chutah chuan hmai chauh ka la sawi a nghawng te ka la sawi tel lo a hmai ngawr ngawr ania ka sawi inhnawih dan tur ka tih gram a zira ka chhut kha chuan ih hmai ni lo hmai hmai chauh ni lo hmai leh nghawng te hei beng te hetia nghawng hnung te khang zawng zawng ngaihtuah chuan ih teaspoon chanve tal hi inhnawih tur an ti a mithiam te chuan chu chu teaspoon chanve hi gram hnih leh point 84 a ni a chu chu nangmahniin in duh chuan in lo chhut ve leh mai anga in hman theih zat an ni in hman theih zat tuna kan chhut ang khan chuan ih kha kha a ni ta nih chu sunscreen tube sawm gram 50 tube khat gram 50 ang hi ni sarih chhung lek hman dan tuk dik chuan kan hman kan hmang thei chauh a chung ho chumi chhung chauh chu mahse keimah keimah ngei pawn chutianga hman dik hman chutiang ang thlap thlap a hman dik chang ka nei lo a mahse a teuh thei ang bera hman dik chu kan duh ta nih chu anti aging te kan duh a kan vun te kan venhim duh chuan ih mahse engtin nge ka sawi ang ih hman dan tur dik tak an tih ang pawh hi hman dik a harsa a sunscreen thla khat te i daih chuan ih i hmang dik lo tihna a ni mai a i sunscreen kha reapply zawng zawng nen mahse kha a hma ka sawi tawh ang khan reapply zawng zawng kha mi zawng zawngin kan afford lo a mahse afford afford theih chuan a tha lutuk a reapply theih ve duh bawk chuan sunscreen man to kha a chi viau loh tihna a nih chu chuan chu chumi vang chhan pakhat chu nia sunscreen man to ka lei tawh loh chhan a tlangpuiin sangkhat aia hniam ah khung len hram hram ka tum thin a chhan chu sunscreen ngawr ngawr a pawisa sen vak vak hi a kawng kal chiah loh ka tia bakah sunscreen ngawr ngawr a pawisa hmanna tur pawisa ka nei lo ta chuan hei cream te moisturizer te face wash te body lotion ang te lo la lei ve zel te kha a ngai bawk sia ih chuvangin sunscreen ngawr ngawr ah kan inseng vek thei lo ta nih chu ka sawi tawh ang khan ih tuna sunscreen man to ka lei tawh loh chhan video ka siam chhan pawh hi sunscreen man to ho man to zuar ho chutiangin ka va kheng thlak tumna a ni lo tih min hriat sak hram ula chuvangin ih huat lamah lo la hram loh ula keima personal opinion ka mimal ngaih dan ka rawn share ve mai a nia chuan ih nangmahni pawn sunscreen in lei dawn pawn hei fing taka in lei a nangmahni budget ang zela tikhan a mil ang zel tawk a in lo chhut thiam a in lo thlan thiam nan ka rawn share mai tihna a nih chu chuan hemi video a tawp thleng a mi lo en sak avangin lawmthu ka rawn sawi a chuan ih tha deuhin sunscreen lo in lo in hnawih tha ula chuan a thei thei kha chuan lo in reapply lo hnawih nawn hram hram ula chuan hmai duk tur te vun chuar tur te kan veng ho dawn kan in veng ho dawn nia aw chuan chu chung te mai chu ni se ih hriat thiam lo i neih chuan comments ah i rawn zawt dawn nia khawngaih takin i lo subscribe dawn nia ka lawm lutuk e.